Hei hi Akashvani Aizawl a ni, chanchin thar a chhiartu Si Liansangpuia. Chief Minister Pu Zoramthanga'n Manipur tual chhung buaina awm Zofate tan leh Mizoram chhunga sahimna zawnga rawn lutte tan buhfai quintal 2380 chuang pek chhuah a ni tawh a ti. Manipur buai avanga Mizorama raltlante chhawmdawl dan tur ngaihtuahin Internally Displaced Persons, IDP, of Manipur, Manipur Executive Committee vawiin khan an thu khawm. Assam-ah District 18 chhunga thingtlang khua 444 in tui lian an tuar mek. Prime Minister Narendra Modi chuan United States leh Egypt tlawh turin vawiin khan US a pan. Chief Minister Pu Zoramthanga'n Manipur tual chhung buaina awm Zofate tan leh Mizoram chhunga sahimna zawnga rawn lutte tan buhfai quintal 2338.5 bial pek chhuah a ni tawh a ti. Chief Minister chuan Manipur mi leh sate tanpuina tur an pek chhuah thu Instagram kaltlang a tarlangin Manipur mi leh sate awmna tur leh an mamawh dangte pek an ni a ti a. Tun dinhmunah Manipur buaina avanga sahimna zawnga Mizoram inpui rawn beltute hi mi singkhat sangkhat zasir 85 an tling tawh tih sawiin thenawm Manipur, Myanmar leh Bangladesh atanga sahimna zawnga Mizoram a rawn beltu Mizoram sorkarin a lo tuamhlawm leh enkawl mekte chu an vaiin mi singa chuang an awm mek tih a sawi bawk. Pu Zoramthanga chuan an tih theih tam lo mahse sahimna zawnga Mizoram rawn beltute chu Lo tuamhlawm leh an neih ang lo pek chu an duh dan a ni, a ti a. Mizoram chu Zofate inpui a ni reng dawn tih sawiin Manipur buaina karah Mizoram chu Meitei-te tan pawh hmun him a ni a, Mizoram ang bawkin Manipur pawh kan unau Zofate zawng zawng tan hmun him ni ve se tih chu an duh dan a ni tih a sawi lang bawk a ni. Manipur buai avanga Mizorama raltlante chhawmdawl dan tur buaipui tura a bik taka ruat Executive Committee on Internally Displaced Persons, IDPs, of Manipur chu an Chairman Pu H. Lalengmawia Home Department Secretary hovin vawiin khan Meneko Forensic Laboratory Conference Hall-ah an thukhawm. Meeting kaihruaitu Pu H. Lalengmawia chuan Chief Minister Pu Zoramthanga'n raltlante tanpuina Prime Minister leh Union Home Minister hnena a dil bawhzui tura New Delhi-a an zin chungchangah hlawhtlin beiseina sang tak an neih thu a sawi a. Relief Camp awmna District, Aizawl, Kolasib leh Saitual District-a Deputy Commissioner te leh Central yma hruaitu ten raltlante chhawmdawlna kawnga hma an lak dan leh harsatna an tawhte an tarlang a, a sutkian dan tur te sawi ho a ni a. Fur khua a intan tawh nen raltlante tawmhulna tur temporary shelter sak chawp hman ai chuan sorkar hmunhma remchang luah tur zawn tha an ti bawk. Raltlan zingah damlo leh nana khirh tuar te enkawl dan tur mumal tak Ruahman a tul thu meeting ah hian tarlan a ni a, Health Department official ten raltlante hriselna dinhmun an vil dan leh damlo te an buaipui dan report an pe a, ICDS nen tangtlanga raltlan naupang te eitur tha an pek thin thu tarlan a ni bawk. Thukhawm hian raltlante chhawmdawlna tur sum leh pai a theng a dap dan ngaihtuah ni se an ti a, mla zingah leh sorkar hnathawk zingah raltlante tana sum leh pai thawh thei an awm chuan hmalak ni se an ti bawk. School Education Department report-a raltlan zirlai Sangkhazanga chuang Mizoram chhunga sorkar sikul hrang hrangah admit an nih thu tarlan niin raltlan zirlai admission ti duh ten document an neih loh pawhin an dinhmun hriat thiam sakin ngaihna thiamna an nei tih tarlan a ni a, Higher Education zirlaite chungchang pawh hmalak mek a nih thu tarlan a ni. Raltlante chhinchhiahna mumal leh felfai tak siam chungchangah Home Department leh ICT Department ten tang hovin hma an lak mek thu tarlan a ni a. Raltlante buaipui tur District leh Village Level Committee siam tura HLC in thutlukna a lo siam tawh bawhzuiin a inkaihhruina dan leh a ruang a mumal tak nen Home Department in an ruahman mek thu tarlan a ni. Deputy Chief Minister Pu Tawn Luain Aizawl Dinthar vengah Smart Parking sakna tur lungphum a phum a. He hunah hian INPR Minister Pu Lalruatkima, bialtu mla ni bawk bakah mla Pu Kelal Dongliana leh Aizawl Deputy Mayor Pu Arthang Lura te pawh an tel a ni. Pu Tawn Luia chuan Smart City Project hnuaia hmalakna pawimawh tak pakhat Construction of On-road smart parking sakna tur bul tan nan lungphum phum a ni ta chu a lawmawm tak zet a ni, a ti a. Bialtu mla, khawtlang hruaitu Local Council leh yma te thahnem ngaihna, khawtlang mipuite leh sorkar tanrualna avangin he hmalakna pawimawh tak hi bul tan a ni dawn ta a ni, a ti. Aizawl khawpuiin a mamawh em em parking tha tak Mizoram Secretariat bul hnaiah leh Ebenezer Hospital bul maiah dah A ni tur chu tangkai taka hman theih hun tur, he project puitlin hun tur hi a nghalhel awm hle a ni, Pu Tawnlui chuan a ti a. Kawrkamah tuikual luiin a tantlangna hmunah sak a nih dawn avangin a ruangam pawh uluk taka duan a ni a, a satute pawhin uluk leh fimkhur taka thahnem ngai taka an thawh a ngai dawn a ni, a ti. Pu Lalruatkima pawhin thu sawiin he project hi a hun takah tha. Tha taka thawh zawh a ni a, veng mipui leh a mamawhtu apiang ten tangkai taka an hman a beisei thu a sawi a. Dinthar veng chu veng inpumkhat leh inlungrual veng hmasawn leh entawn tlak nia hriat thu Minister chuan a sawi bawk a ni. On road smart parking site area hi cheng vaibelchhe 13 leh nuai 38 senna tur a ni. Chief Information Commissioner atanga bang ta Pu Lalnunmawia Chuango Chief Secretary hlui ni bawk chuan Congress Party vawiin khan a zawm a. A rual hian Home Secretary hlui Pu Lalbiakzama, Pi Lalnilomi SBI Chief Manager hlui bakah Pi Miriam Hrangchal, Mizoram Vestige hotu Pu Vanneihthanga LPS Reporter leh midang engemaw zat an tel a ni. Mizoram Pradesh Congress Committee chuan vawiin khan City Workers Meet hmangin an party zawm thar te hi an lawm lut a. Pu Lalnunmawia chu ngaw chuan thu sawiin eng party ah pawh Chief Minister chu tunge tih an thlir a pawimawh tih sawiin Chief Minister ngaihdan a ram chu kal tur a nih avangin an pawimawh hle a ti a. Mipuite pawhin sum leh paiah a rinawm em, a thutiamah a ding em tih thlir chunga vote thlak thin turin Zoram mipuite a ngen tih a sawi a ni. He hunah hian MPCC President Pu Lalsawta chuan an party tan thahnem ngai taka thawk tura chahin mi langsar tak lo ni thin leh khawtlang tana mi tangkai tak lo ni thin ten Congress an zawm chu an party in hmalam a pan zel tih lantirna a ni, a ti. Mizoramin ram leh mipui tha tak an nei tih sawiin ram leilung tha tak an neih enkawl turin mipui kaihhruai nuam tak an awm a ti a. Mipuite chu dik taka kaihhruaitu an mamawh tih sawiin a chhe zawnga insawi rih ngawt bansana thatna laia infuih phur a pawimawh tih a sawi bawk a ni. MPCC President chuan bjp sorkar hnuaiah Kristian te nek chepin an awm mek a ti a. State thenawm Manipur-ah kan unau Zofaten harsatna tawk mekin Heng harsatna hi bjp sorkarna hnuaiah a hluar hle tih a sawi a. Mizoram Chief Secretary lu ni tawh Pu Lalnunmawia Chuango chuan state danga an thil tih tha engemaw zat chu Mizoram tan a tih ve theih dawn tih sawiin hetiang ti turin politics ah a lut ve a ti a. Pu Lalsawta hova sorkarna an siam hunah officer fel leh tha tamzia an hmu dawn tih a sawi. Centrally Sponsored Scheme, CSS, hnuaia Mizoram a thawkte chuan Study Group on CSS Employee rawtna tihlawhtling tura Mizoram sorkar karna leh lungaluna lantir nan vawiin atangin ni thum chhung an hnathawhna batch dum an bel ang. CSS hnuaia thawkte chuan hun rei tak atanga an dinhmun hniam lutuk chawikan nan sorkar dawrin lungaluna tum engemaw zat an lo lantir tawh thin tih tarlangin kum 2021 ah CSS hnuaia hnathawk hrang hrangte nawrhna avangin sorkarin Study Group on CSS An dinsak tih sawiin hei hian Mizoram sorkar hnuai CSS employee te hamthanna tur hrang hrang seniority base a a tla tula dah ngheh, recruitment rules siam, medical reimbursement bakah transfer, TADA siam sak leh rawtna hrang hrang te an siam a ni. Study group hian kum hnih dawna zir chian hnuin rawtna siamin sorkarah a theh lut tawh tih an tarlang a. CSS hnuaia thawk te chuan kum 2021 a study group din ni tawh si tun thlenga tihhlawhtlin a la ni lo chu Pawi an ti hle an ti a, study group rawtna a hlawhtlin theih nan an hruaituten sorkar official tum tam tak an lo dawr tawh tih tarlangin an dilna a hlawhtling thei lo chu pawi an tih thu an sawi a. CSS hnuaia thawkte hian June khat khan June 15 thlenga study group recommendation hlawhtlinna an hmu lo a nih chuan an kal zel dan tur an ngaihtuah ang tiin thuchhuah an lo nei tawh a. Hmalakna engmah a awm loh avangin vawiin atang khan batch dum an bel a. Ni thum chhung an bel dawn tih sawiin batch dum bel hian awmzia a neih loh chuan June 22 ah an kal zel dan tur an rel leh dawn a ni. Chanchin thar hi Akashvani Aizawl tanga puan a ni. Assam-ah District 18 chhunga thingtlang khua 444 tui len an tuar a, thlai chinna ram hectare 1,141 tuin a chim chhe tawh bawk. Indian Meteorological Department, IMD, chuan mipuite inralring tura hriattirna red alert chhuahin ninga ni thleng khian ruah nasa tak a sur dawn niin a sawi a. Assam State Disaster Management Authority sawi danin mi sing thum chuangin tui lian avang hian harsatna an tuar a, tui lian danna te, kawngpui lei leh hmasawnna ruihlo hrang hrang te tui lian hian chim chhe tawh a ni. State sorkar chuan relief camp 25 siam a, NDRF leh SDRF ten chhanchhuah hna ngawrh takin an thawk a ni. Prime Minister Narendra Modi chuan United States leh Egypt tlawh turin vawiin khan US a pan a. Prime Minister chuan tun tuma a zin tur chuan India leh US thawhdunna thuk zawk leh zau zawka siamna tur remchang a siam tur thu a sawi a. India-US inlaichinna chuan hmel hmang chi hrang hrang a neih thu sawiin kawng tam takah tha taka kalpui a ni a, USA chu India insumdawnna lama a thawhpui lian ber a ni, a ti bawk. Pu Modi chuan India leh US te chuan science and technology, zirna, hriselna, ralthuam leh venhimna lamah te thawhdunna tha tak an nei tih a tarlang a. Critical and emerging technologies lamah kawng thar a inhawng zel a, ralthuam siamna, industry a thawhna te, space, telecom, quantum, artificial intelligence leh biotech lamah te pawh hmasawnna a awm tih a sawi a. Indo-Pacific lama an thil thlir danah zalen tak, inhawng tak leh huapzau taka ram pahnih thawhdunna chungchang a sawi lang bawk a ni. Egypt President Abdel Fattah el-Sisi sawmna angin Prime Minister Modi hian ni 24 leh ni 25 ah khian Egypt a tlawh dawn bawk a. Hei hi Egypt a tlawh hmasak berna a ni ang. Pu Modi hian President Sisi bakah hian Egypt sorkara mi pawimawh te a kawm dawn a, kum zabi 11 na din tawh Al-Hakim Mosque a tlawh dawn bawk a ni. Chanchin thar chhiar tih tawp nan a tlangpui. Chief Minister Pu Zoramthanga'n Manipur tual chhung buaina awm Zofate tan leh Mizoram chhunga sahimna zawnga rawn lut te tan buhfai quintal 2380 chuang pek chhuah a ni tawh, a ti. Manipur buai avanga Mizorama raltlante chhawmdawl dan tur ngaihtuahin Internally Displaced Persons of Manipur Executive Committee vawiin khan an thukhawm. Assam-ah District 18 chhunga thingtlang khua 444 in tuilian an tuar mek. Prime Minister Narendra Modi chuan United States leh Egypt tlawh turin vawiin khan US a pan. Chuti zawng chu chanchin thar kan puan theih chu a ni.